Krista zara unau duh tak te vawiinah in hma a thuchah sawi tura ka lo ding thei hi ka lawm tak meuh meuh a ni. Sawi tawh ang khan helai bial hi ka chhuahsan dawn a nih hmel ta a, inzinga awm nuam ka ti hle a. Vawiinah pawh hian mahni duhzawng hawi deuh thu han sawi chu ka chak khawp mai a, amaherawhchu vawiin hi rawngbawlna lam sawi uarna ni a nih avangin kan hotuten kan President te min ngin angin rawngbawlna lam thu sawi uarna hun ka rawn hmang dawn a ni a. Hemi hi ka rawn sawi zawhah hian tawngtai hona te kan nei ang a, chumi kan neih zawhah chuan Deaconess tur nemnghehna ordainna kan nei leh dawn a ni. Chu chu vawiina ka rawn tih tur te chu an ni a. Vawiinah hian Pathian thu kan sawi tura hi rawngbawlna lam hawi a nih dawn avangin in thinlung te lo inkau turin kan ngen chu a ni. Tuna kan Pathian thu chhiar tawhah khanin lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan kal ula hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng apiang chu pawm turin zirtir rawh u, a ti a. Kan Lal Isua Kristain a ngaih pawimawh ber chu rawngbawlna hi a ni a. Thlarau bo te a hnena an kir leh hi a lawmna ber pawh a ni a ni. He khawvela lo kal chunga a thawh ber pawh Thlarau bo misual te zawn chhuah hna kha a ni a. Vana lawn dawn tepah a zirtir te hnenah he thupek pawimawh em em mai hi a pe a, Kal lula hnam tina mite zirtirah te siam rawh u, tiin a hrilh a ni a. He thupek pawimawh tak mai hi mi tam tak chuan kan tana a sawi a ni ve lo ve. Lali chuan a zirtirte hnena a pek a ni vangin keini tan chuan hei hi a ni ve lem lo tia ngaihdan nei te kan awm thin a ni. A nihna takah chuan Lali Sua khan a zirtirte hnena a sawi chu ni ngei mai a, a thupek a ni a, a thupek hnuhnung ber ti mai teh ang. He khawvela a chen chhunga a thupek pawimawh ber mai a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. He thil hi Lalpa chhiahhlawh chuan ti hian a lo sawi a, Chatuan nghahfak phek 24 ah khanin zirtirte hnena chhandamtu thupek hian ringtu zawng zawngte a huam vek a, hun tawp thlenga ringtu zawng zawngte a huam. Thlarau chhandamna hna hi Pastor te mawhphurhna bil nia ngaihna hi ngaihdan dik lo hul hual a ni. Van thawk khumna dawng tawh te reng reng chu chanchin tha hril tura mawhphurhna pek nghal vek niin Krista nun tawmpuitu apiang te pawh an mihringpuite chhandamna hna thawk tura ruat ngheh vek an ni a. Chu mi atan chuan Kohhran hi din a ni. Kohhrana lak luh dawna thuthlung siamte zawng zawng pawh Krista thawhpuitu ni tura intiam vek an ni, a ti a ni. Hemi thu han chhiar chuan Kohhrana lak luh kan nih rual rual khan he chanchin tha rawngbâwl hna thawk tura thu intiam kan ni nghal tihna a ni a. Tin, Kohhran Pathianin a din chhana hi eng dang vang ni lovin khawvela mi bote chhan chhuak turin, chanchin tha hril turin a din a ni a. Tin, chu mai chu ni lovin, kha zirtirte hnenah chauh ni lovin, mi zawng zawng, ringtu zawng zawngte hnenah he thupek hi Pathian hian a pe a ni, a ti a ni. Chuti nih chuan nang leh kei vawiina lo kal khawm zawng zawng te hnenah hian kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula a tih hi nang leh kei atan a ni tih hi kan chian nghal a ngai ta a ni. Rawngbâwl tura kohte kan ni a, rawngbâwl tura Pathianin a kohhran a din te kan ni a, mimal tin hi Lal Isua Krista ringtu kan nih tawh phawt chuan chu hna thawk tur chu kan ni ta a ni a. He hna hi i thawh châk zawng a ni em tih kha nangmah inzawh a ngai ta a ni. Adventist kohhran ka nih hian ka tlangval lai a ni a, tuma Adventist kohhran nih tum an awm hran pa lem lo ka thiante. Mahse eng pawh ni sela, a tirah chuan do dalin nuihza siam nan te hmang thin mah ila, hei ka pu manga a nia thu a rawn sawi a, a thusawi dan te zirin mipui hma fiamthu thawh nan ka hmang mai mai thin a. Mahse thu tak, zik tluak tak mai ka thinlunga a lo rik tak chinah chuan tumain he thu tak hi zawm lo mahse kei chuan ka pawm dawn a ni tiin thu chu ka thlang ta a. Chu veleh chuan ka thinlungah chuan he ka thu hriat reng renga hi midangte hriat tir ve chakna thinlung kha ka nei ve ta a. Chuta tang chuan tirhkova ka ṭan hma havin kan khaw ṭhenawmah te, hmun dang dangah te he chanchin ṭha hi rawng ka bawl ta a. Chumi hnuah Aizawl bial Daniel Paul-in Daniel Paul-a thawk turin min rawn ko va, ka thawk ve ta a ni. Vawiin thleng hian he rawngbawlna hnaah hian Tuina keimah hian a la awm reng a, engtik lai pawh hian he rawngbawlna hi phatsan emaw chawlhsan emaw hi ka chak ngai lo a ni. Mahse hrehawmna te, lungngaihna te, saruaka awmna te, eng eng emaw te chu kan tawk ve tho a ni. Mahse chung zawng zawng lo kan chungah lo thleng pawh lo ni teh reng se, Pathian tana rawngbawltu kan nihna vangin chu kawng chu zawh lo thei lovah kan awm ta thin a ni. Mahni lawkah tun kum kal ta maiah khan Punian min koh chho va, lo chho teh i hming sign a ngai a ni ti a, pension turin hming sign a ngai a, khulawma an thehthlak tur kha a ni a ni. Chutah chuan dawhkanah ka hming sign na tur chu rawn dah a, pen kan la a, kan sign chiah mai chu ka lung a leng em em mai a, ka hnuk a ulh teuh mai a ni. Tunah chuan pension turin min pass tawh a, Union in an lo pass a nih chuan kei hi ka pension mai dawn tawh a, nakkumah hian tiin tun kum kal tah khan ka inngaihtuah a ni. Ka lung a leng em em a, Puni a hnenah chuan, Puni, rawngbawlna han chawlhsan tur anga ka han indah chin hian ka hreh ngawih ngawih mai ni, ka ngam lo a ni, ka ti a ni. Chutah chuanin Pathian hnenah ka tawngtai ta a, Lalpa, tunah hian i rawngbawlna chawlhsan tur angin ka inngai tawh a, tun hma service ang khan kan thawk thei dawn tawh lo tih pawh ka hria a ni. Mahse, tunah hian ka lung a leng a ni tiin Pathian ka ava ka tawngtai a ni. Chumi hnu lawkah chuanin Pastor te hetianga pension hun hi pawh sei a ni tih khan rawn puang leh ta si a. Ka lawm em em mai a, Conference Committee ah pawh he pawh sei thu a hi. Conference hian kan conference hian kan thlawp lo a ni, kan duh lo a ni tiin ban pharin thu kan ti tlu a. Mahse khami tum khan ka ban ka phar ve miah lo a ni. Ban phar lo awm chhun ka ni maithei. A chhan chu Pathianin rawngbâwl leh tur hian hun tha min pek belh a ni tih kha ka hriat avangin he hun tawite min pek belhna hi a hlawk thei ang ber a hman hi ka tum leh dawn a ni tiin ka inpe leh ta a, ka lawm em em mai a ni. He rawngbawlna ah hian pension chak ngawih ngawih kan ni tur a ni lo va. Tin, chu bakah chuan kan tarkun thleng pawhin thawk thei kan nih chuan kan thawk zel tur a ni a. Pathianin rawngbâwl tura a kohte kan nih tawh avangin he hna hi kan chakin kan thawk ngei ngei tur a ni. Kan zavai hian mimal tinte hi he hna thawk tura koh vek kan ni. Ti hian Lalpa chhiahhlawh chuan chatuan nghah fak phek 25 khan a sawi a, Mi hi a lo pian thar ve leh thian hlu tak Isua a chhar tak thu chu mi dangte hriat tir chakna a nei nghal thin a. Chhandamna leh thianghlimna thlentu thu tak chu. A thinlungah a up veng veng thei lo a ni ti a ni. Heng thutak leh kawng dik keimahni a Pathianin a keimahni a dah tak a te hi. Heng zawng zawng te kan thinlungah hian kan up veng veng mai dawn em niang le? Hemi puan chhuahna hna, sawi chhuahna hna mite hnena hriattirna hi nang leh keia kovah Pathianin a dah a ni tih hi kan hriat a ngai ta a ni. Rawngbawltu, thuhretu ni tura a kohte kan ni a. Jerusalem atangin Judai ramah Tin, chu mai chu ni lovin Samari ramah te kawl kil thlenga ka thuhretu in ni ang, a ti ang khan, hnam tin, chi tin, tawng tin hriat tirtu ni tura Pathian koh te ka ni avangin he rawngbawlnaah hian Pastor te emaw Evangelist te emaw chauh thawh tur a ni lova, kan zavaia Pathianin kan thawh theih tawk hi min pe theuh a chu hna chu thawk tura a tih te kan ni tih kan hriat a ngai a ni. Kristian service phek sawmna chuan ti hian a sawi a, Kristan a lo chhan chhuah zawng zawng te chu bo te chhan chhuak tura ama hminga thawk tura koh an ni. Mitin tan thawh tur hna pek an ni a, tuma inthawh kep theih a ni lo a ni, a ti a ni. Vawiinah hian mitin tan kan thawh tur awm tawk talent min pe theuh a. Chu chu i talent kha keiin ka rawn ti kep thei lo che a, ka talent kha nangin min ti kep thei bawk hek lo va. Thawh tur tawk pek kan ni theuh a mimal tin te hi Lalpa rawngbâwl tura pen chhuak tur kan ni tih hi a ni ta a nih chu. Bote chhan chhuak tura ama hminga thawk tura koh kan ni vek a, Mitin tan thawh tur hna hi pek vek kan ni. Talent khat dawngtu hnenah talent khat a pe a, talent hnih, talent nga a ti ang khanin kan tih theih tawk theuh hi Pathian hian hna min pe a ni tih kan zu hriat a ngai ta a nih chu. Chutah chuan Pathian hian nang leh kei a tel lo hian he hna hi a thawk zo thei a ni. A duh phawt chuan van tirhkoh a sang tel a sing tel pawh rawn tirin minute khat chhung lekin khawvel hi he chanchin tha chhandamna thutak hi a hriattir nghal vek thei a ni. Mahse Pathian hian he hna a tel tur hian nang leh kei hi min duh tlat mai nih chu. Chu chu pawimawh em em chu ni. Pathian hian mihringpuite hnenah mihringpui vekina thu a va sawi khan a chak dawn a ni tih hi a hrechiang em em a. Chuvang chuan he chanchin tha rawngbawlna hna hi nang leh keia kovah hian Pathianin a dah ngam a, min ring tawk a nih chu. Pathianin min rin tawk avangin i kutah i tih tur kha hna a pe ta che a ni. Chu hna chu kan thawh tur a ni ta. Chuvang chuanin Pathian hian a duh chuan a thawk thei a ni. Tih hian chatuan nghah fak phek 26 ah khan a sawi a, Chhandamna hna hi Pathian chuan kan tel lo pawhin a hlen thei a, mahse Krista nungchang kan put ve theih nan a hna chu kan thawhpui tur a ni. A inhlanna vanga chhandamna dawng an awm thin hi Krista lawmna chu a ni a. Chu a lawmna chu kan lawmpui ve theihna turin he tlanna hna thawk tur hian Pathianin min duh a ni, a ti a ni. Krista lawmna ber chu Miten a chhandamna chanchin an han hriat a, sualte sima Krista hnen an rawn pan hian Krista chu a lawm a, van mi zawng zawng te pawh an lawm thin a ni. Chutiang lawmna chu i tawmpui ve theihna turin, bote hruai kira Krista hnena thlen turin Pathian hian chu lawmna chu i dawn ve theihna turin he rawngbâwl hna hi a pe ta che ni tih hi i hriat a ngai ta a nih chu. Peter lehkha thawn pakhatna bungli chang sawmah khan, Mitinin thil pek in hmuh ang zelin Pathian khawngaihna tinreng enkawltu tha te angin chung chuan rawng inbawlsak tawn rawh u, a ti a ni. Mitinin thil pek kan dawn ang kan hmuh ang zel khan rawngbawltu enkawltu tha te anga he rawngbâwl hna hian thawk theuh tur kan ni tih hi a rawn tarlang ta a nih chu. Chutia nih chuan unau duh tak tu, nangma mimal tak mai kha Pathian chuan. A chanchin tha rawngbawl hna a kawl tir ta che a, he khawvelah palai hna thawk turin a ruat ta che tihna a ni a. Chu mi palai hna rawngbawl tura Pathian tirhna chu nangmah kha i thut reng khan engtin nge khawvel hi a awm tak ang le? He chet chhuah lohna hian Kohhranah mai ni lovin khawtlangah nen he rawngbawlna kawngah hian chakna reng reng a nei thei ta thin lo a ni. I chet chhuah lohna hian kan chet chhuah lohna hian keimahniah Kohhran chhungah pawh chak lohna tam tak a thlen thei a ni. Chu chu Kristian Service phek 150 na khan ti hian a sawi a. Rawngbawlna chet chhuah lohna hian Kohhran chhunga harsatna, insawiselna leh harsatna chi dang dang a thlen deuh nge ngei thin. Hetiang hna a inhmang lova, midangte thawh ang pawh thawk pui duh lova. Khatiang ang mi chuan an hmangaihna hmasa an bansan ang a, an unaute ngei chu relin sawichhiat leh ni lo lova demah an ram tang ang a ni. He rawngbawla kan chet chhuah loh hian harsatna kohhran chhungah a thleng a, insawiselna, inrelna, chu mai ni lovin indem tawnna khatiang ang chi kha a thleng thin a ni, a ti a ni. Chutiang a thlen lohna tur chuan Pathianin kan kova a nghah hi mimal tin ten thawk tura kan rilru kan siam hi a pawimawh em em a ni. Ti tur kan nei a, kan ti loh chuan keimahni mawh a ni tih kha kan hriat a ngai a. Kohhran chu tih tur nei mang lova inthlah dah tir a nih vaih chuan Setanan a hmang vat mai dawn a ni. Setanan hmun tha luahin member te chu an hna kawng hrang hrang a an thahrui te chu a sen tir ang a, thlarau lam chhiatna a thlen sakin Kohhran chu a uai bet reng mai dawn a ni, a ti a ni. Kan chet chhuah lo va, kan thawk duh lo va, khatianga tih tur nei mang lo va kan awm mai mai a nih ngai chuan tunah hian Setana chuan min uai bet reng mai dawn a ni, a ti a nih chu. Lal Isua Krista rawngbawlna hi kan entawn a ngai a. Ani hian engvangin nge mi tam takte hnenah a hip thin le? A chhan chu hei hi ni, Mahni hmasialna nei miah lova midang tana a inpumpekna kha midang tan hnial hi a harsa thin a, lo do a harsa em em thin a ni. Chutiang chuan keini pawh hian he rawngbawlna kan inpumpekna turah hian Lal Isua Krista tih dan hi entawnin mahni hmasialna zawng zawng te dah thain Lal Isua Krista tlawmna nun nen rawngbawltu nungchang chu zir ila. Tichuan midang tana kan inpekna chu miten min en anga zui min chak dawn a ni tih hi i hria ang u khai. Miten chanchin tha an pawm theihna tha ber chu mite va hmangaih thei leh mahni keimahni kha mitena min hmangaih theih tura insiam hi ni tiin tihdam rawngbawlna kan tih ah khanin a lo ziak nghe nghe a ni. Tunah hian nang leh kei hi Biram zawng tur kan ni a, Biram pu chuan a Biram te an chhiar nghauh nghauh mai a, mahse a bo a lo awm ta pakhat a bo. 94 chu khung, mahse pakhat a bo ta. Kha Beram pu kha a thu mai mai em le? Khawnge a kal tak? A Beram zawngin a feh chhuak a ni tih kan hmu a ni. Keini pawh hian he rawngbawlna kan neihna turah hian keimahni thut hmuna kan thut reng mai chuan a dik dawn lo va, ti hian Lalpa chhiahhlawh chuan a lo sawi a. Krista tehkhin thu phek 229 khanin, Mite chu i hnena lo kal tura i tawngtai ringawt a nih chuan Isua thlarau man dan phung kha i zui lo tihna a ni. Isua chu mite nen an in an khawsa hova, an inkawm tlanga chhandam tur mi an zawng thin. Mite kan hnenah lo kal, an lo kal hun kan nghak ngawt tur a ni lo va, an nawmna hmunah kan va zawng chhuak zawk tur a ni. An hnenah kan va thleng chawt te a nih loh chuan chanchin tha dawng ngai reng reng lo tur mi tam tak mai an awm a ni, a ti a ni. An hnenah kan va kal chawt a nih loh chuan chanchin tha dawng ngai reng reng lo tur hi mi tam tak mai an awm a, chung mite va kal a, va tlawh chhuah a, va pawh kha keini helai hmuna thu hmur te hian kan hna kan tih tur pawimawh em em mai chu ni tih kan zu hriat a ngai ta a ni. Heta tanga kan tawngtai a, kan hnenah lo kal tura kan dil ri ngawt hian tumah khan lo kal lovang. An hnenah kan va kal anga, an hnenah an mamawh dik tak chu kan va pe tur a ni tih hi he zawlnei hian a lo ziah chu a ni ta a ni. Vawiin nuna duh taktu Kohhran hian tih tur kan nei a. Chu chu Lal Isuan min rin ang ngeia he khawvela thu min pe ang khan kal chhuaka mite hnenah thlarau bote Krista hnena hruai tur kan ni a. Chu hna thawk tura Pathian mi ruat te chu kan ni. Chu kan mawhphurhna chu kan hlen dawn em le? Vawiinah hian tharum thawhna leh pawikhawihna khat Hetiang khat tlat khawpuiah te hian zirtir an nih phawt chuan Isua zuitu ni tur hi tam tak mai an awm a ni. Chhandamna dawng thei tur tam tak mai an awm a ni, a ti a. Mi tam takin Pathian thu pawm duh lo mah se, khawvel pum hian thutak hi a hnawl dawn reng reng lo va. Chhandamtu dawh thei tak leh sual sim tura sawmna te An hawisan a, an hawisan vek dawn lo. He mi chhandamtu sawmna khang zawng zawng kha an hawisan vek dawn lo. Chu chu chhandamna hna thawktute zawng zawng hian hre mawlh rawh se tiin zawlneite leh lalte phek zahnih 77 khan a lo ziak a ni. He khawpui suahsualna leh harsatna leh buaimang anna tam tak karah hian khawi khawi amaw ah hian kan va hrilh a nih phawt chuan kan va kal a, an in kan va tlawh chhuak a nih phawt chuan tunah hian mi tam tak chhandamna dawngtu an awm a ni. Mahse kan kal chhuah loh vangin chung mite chu tunah hian hre lovin an awm hrih a nih chu. Chung mite zawn chhuah hna chu kan tih tur pawimawh em em mai chu a ni ta a ni. Bible-in engtin nge lo sawi? Hlau suh la, ngawi lovin thu sawi zel rawh. Keiin hnenah ka awm alawm, tina tur chein tuman i chungah kut an thlak lovang, a ti a ni. Hlau suh la, ngawi lovin kal la, sawi zel mai rawh. Tina tur chin tu mani chungah kut an thlak lovang a ti a nih chu. Vawiinah hian mite hnenah chanchin tha hril turin ke kan pen hi kan tih tur a ni. Vawiinah hian Baptisma chan kha tun Divine leh AY inkarah kan han rawt deuh a mahse hun a chep avangin kan ti thei dawn lo va. Naktukah helai hmunah hian chantirna chu neih tho kan tum a ni. Chhungkaw khat member panga te daikil kara lo awm ve mai mai te Chung chu kan rawngbawltuten an tlawh chhuah vangin Thlarau bo chhungkaw khat chuan naktukah Isua Krista hmingin baptisma an chang dawn a ni. Chutiang chu kan tih tur chu ni dawn lo mi? Vawiin hian in tinah miin hnuai luah mikhual te pawn ni thei, pem thar te pawn ni thei. Khang mite zawn chhuah a Bible study kan pe thei lo a nih pawh an hnen va thlen ve hrim hrim a. Krista thu va thlen tir ve na tur kawng va hmuh ve hrim hrim te kha keini Adventist member tin te hian kan tih tur chu a ni dawn lawm mi? Tunah hian he hna thawk tur hian Pathianin min koh vek a ni. Adventist tih tur chu enge ni tih hi tah hian Lalpa chhiahhlawh chuan a lo ziak a. Adventist hnathawh tur chu mite an tis mamawh te an tisa mamawh te phuhruk sak a, chumi hnuah sakhuana chi va tuh theihna tura an thinlung inhawn lai tak kha va chan tur a ni a ti a nih chu. Mite mamawh kha kan va ngaihtuah sak dawn tihna ang a nih chu phawt mai a. He rawngbawlna ke kan penna turah hian thu va sawi ringawt mai kha a ni lem lo, Pathianin min tirh dan hi. Mite mamawh Khatiang an harsatna leh an buaina va chinfel sak kha a pawimawh hmasa ta a. Chu veleh an thinlung chu a lo inhawng dawn a chanchin tha chi theihna tur khan. Chuta takah chuan khami rawngbâwl hna kha kan thawk dawn a ni. Ngopa rawngbâwlna kan neih lai khan tuk khat chu In kan tlawh kual dan dan a, hall ah kan tiam mi pathum chauh an lo kal thin a, hall zau tak mai ah. Heti ngawt chuan kan hlawhchham der dawn a ni tih kha a chiang em em mai a ni. Mahse inah i kal ang u tiin rawtna kan siam ta in kan tlawh kual ta a, in pakhat ka va tlawhna chuanin buhfai leina tur pawisa khan lo nei hauh lo mai a, ei tur khan lo nei ta lo a ni. Ka pawisa ah ang ang kha tikhan ka pe tawp mai a, hei hian lei rawh u ka tia. Tichuan ka chhuahsan leh mai a. A hnuah chuan thenawm khawvengah te tu nge lo kal kha van tirh koh nge ni eng nge ni? Kan nghei engmah hei rilṭam a thi mai tur kan nia ta chaw leina tur buhfai pawh kan nei si lo va. Pawisa min rawn pir ngawt mai kan hmel hriat ngai pawh ni lo va. Kal leh daih bawk sia tu nge mawn dawn le? Ti khan an lo zawt vel a, Ngawi rawh, Seven Day rawngbawltute khan niang a, tiin an lo hrilh ta. Tichuan Seven Day rawngbawltute an niang tih an hriat chuan an mamawh kan va phuhruksak tawh avang khan an thinlung chu rawngbawltute thusawi ngaihchak ngaihthlak chakna thinlung kha an lo nei ta a. Tichuan Bible study pekna te chuan an chhungkuain an lo kal thin a, an chhungin Seven Day-ah an lut ta a ni. A kawng hmasa chu an mamawh va pek kha a ni ta nih chu. Chu chu nang leh kei hian kan ti thei ni lo mi chu tak mai chu Adventist hnathawh tur hmasa ber chu mite mamawh va phuhruk sak hi ni. Chumi hnuah enge Khami hnuah khan sakhuana chi tuh theihna tur kawng an thinlung hawnna kha va hriat kan tum tur a ni a ti ta a ni. Chu chu tunah hian Adventist te hian kan thinlungah i vawng ang u. He rawngbawlna hna thawk tur hian Pathian chuan nang leh kei hi min duh a. Kan dam chhan ber hi eng nge? Chu chu Krista tehkhin thuah khan ti hian a sawi. Krista zuitute chu Rawngbâwl tura thlan chhuah te an ni a, kan Lalpan kan dam chhan ber chu rawngbâwlna hi a ni tih min hrilh a ni a ti a ni. Kan dam chhan ber chu nungdama kan la awmna chhana hi eng dang ni lovin rawngbâwlna hi ni kan la dam chhan hi tih hi kan hriat a ngai nih chu. Kan thawk theih feih feih chhung hi chuan Lalpa hna thawk turin kan thinlung hi i pe ang u tih hi vawiinah hian kan hriat chian a pawimawh em em a ni. Bible i lo chhiar leh ang tirh Timothea thawnhnih bungli changah khan nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tar la, chanchin tha hrilhna lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh a ti a ni. Lalpa chhiahhlawh chuan ti hian a lo sawi a ni. Kohhran member tinte hian kan chheh vel leh hmun hla zawng zawngah te chanchin tha hrila kan thawh theih ang ang thawk theuh hlen ta chu ni zel ta ilang chuan khawvel pumpui hnenah inralrinna thu thlen a ni tawh ang a, tawrhna leh sual hnu hma reng reng khawih phak lohna Vanramah Isua ang chhungah kan cheng ho daih tawh ang, a ti a ni. Hemi thu kan chhiar hian Kohhran member tena mawhphurhna kan neih len zia kha ka hmu a ni. Kohhran member tinte hian kan chhe vel leh hmun hla zawkah te chanchin tha hrila kan thawh theih ang zawng zawng kha thawk theuh chu ni ta ila. Khawvel pumpui hi tih en a ni tawh ang a, sual hnu hma leh sualin a khawih phak tawh lohna vanramah kan cheng thei tawh dawn a ni, a ti a ni. Vawiinah hian unau duh tak tiu, he rawngbawlna chanchin tha hna kan thawhna turah hian a tu amah hi kan bang bik lo va, kan zavai hian thawh tur tawk Lalpan min pek te hi i thawk ang u. He Kohhran chhungah mawhphurhna i nei a nih chuan i rawngbawlna tura Pathian ruat a ni tih hria la, thahnem ngai takin thawk ang che. Lalpa tana i kei pen nasat zawh poh leh van malsawmna leh finna chu i nei mai dawn a ni. Chu chu Lalpan min duhsak te a ni tih hi. Hria ilang, vawiina lo kal zawng zawng te hian he rawngbawlna ah hian inpe turin rilru i siam thar ang u tih hi thuchah kan sawi chu ni sela.